Nu dangdai Pi Buati, Zanina ka rawn sawi tur hi hman deuha ka hriat tawh a ni a, hlauhawm em em ni lo mah se in ngaihthlak duh ka rin ve tho vangin ka rawn sawi dawn a ni. Ka kum te la naupanga tawn hriat kan la ngah loh bakah zirna lamah kan sang fa luah lo va, chuta karah min hrilhtu hian chipchiar taka min hrilhna hun a nei bik lo nen a buaithlak ang reng viau mai a, Hetiang te nih avangin ka thusawi te pawh a lo inkah puk chaw vak lo nih pawn min lo hrethiam mai dawn nia. Pi Buati hi a hmel han en mai hi chuan kum sawmriat ral kai tawh mai awm hmel hi a pu rauh va, nulian lampang leh thau lampang niin amah hi hang lam mah ni a, kum sawmnga vela upa ni mah se Pasal a nei hma, fa pali an nei tih an pain a boral san a, amah chuan naupang tein a fate pali chu a tul pui a, hna a thawk rim hle ni awm e. Heng te vang hi ni ngei ang, a kum phu lovin a hmel a zur tlat mai le. A fate hi an chhang hi a zing ang reng hlawm a, a pasal a thih hian a naupang ber hi thla khat mi bak a la ni lo ve han ti a ni. A upa ber erawh kum sarih vel chu a ni ve tawh an ti a, chutiang khawpa chhang chhe chung chuan tuma pui lovin a fate hi a enkawl puitling ve thak mai, a makin a chhuanawm ve khawp mai le. Pu Pi Buate hi a van duai ang reng hle mai a, Fatha a chhawr ve dawn tan tihah tum khat chu a thiannu nen ram an riak a, an ram riahnaah chuan a thiannu chu trekin a deng hlum palh hlauh mai a, Pi Buati pawh hi a deng fuh tho va, mahse a taksa khing hi a zeng vek mai a, Vanduai van nei kan tih ang deuh khan a thihpui lem lo va, hemi tang hian Pi Buate hi a pangngai zan thei tawh lo va. Amah a hmel a lo upat bakah nuhang lam a lo ni bawk nen a khawlai leng a kal bai suih suih te hi naupang hian an hlau thei hle mai a, naupang sual deuh vau nan an hmang ber thin a ni. Heta an thian dun trek in a den atang hian a zia hi a dang ta hlak mai a. Mihring pangngai han phak loh chang lah a ngah pha em em bawk. Tin, hlauh hi a nei leh thin a, a thil hlauh a chhuah tawh hi chuan mang ang thei tak a ni. Hetianga a che buai vel hi mi tam takin an hmu fo thin a, hei hi ka rawn sawi tur ber pawh chu a ni. A thiannu Pi Lawmi nen chawhmeh an zawn tum a, an awm dan mak tak mai hian bul hi intan dawn teh ang. Thlasik pawh lal liam tam fahran lova nikhat chu Buati nen hian lo a thlai thar te lo turin kan kal a, inrinni a nih bakah khamini tak kha khawmpui kan dawng nen feh kan tlem khawp mai a, kan pahnih chuan Buati te lo lamah chuan kan kal a, Buati te lo kan thlen chuan Buati chuan thlai chu a lo nei tha kher mai a. A bawkbawn leh sam tawk kungah te chuan naupang an lawn thei hial ang tih tur hi a ni. Lo kan thlen atanga rei lovah chuan Buati chuan nangin thlam leh lam mual kha fang ta la, keiin thlam leh lam mual hi ka rawn fang ang e a ti a. Kei pawh chu muang chang lovin a sawi lam mualah chuan ka liam ta a ni. Chhun chaw fak hma deuhah chuan ka duh tawk chu ka lo ve ta. Thlam lamah chuan ka chho va, Buate a lo lan mai tak lovah chuan a thlai ka lawh sak nasa bawk nen tiin a thlam bul vel thlai hmun chu ka thlawh fai sak a. Sofa hun pel fe hnuah pawh chuan Buate chu a rawn lang ta reng reng lo a nih chu. Ka ngaih chu a tha lo deuh nen a kalna lamah chuan ka kal thuai a, Sawntlung zawla a em leh thlai loh te chu ka va hmu thuai a, mahse mak tak maiin amah reng reng ka va hmu lo va. Chutah ring deuh takin ka nau va, ka au chiah tihah chuan a em awmna sawntlung zawl sira thlanvawng kung ngil em em leh lian em em mai lo vah laia an vah peih loh atang ngei mai chuan Buati chuan Lawmi tlan thuai rawh kha a man dawn che nia a rawn ti ta thut mai a, aw rawn chhuahna lam chu rang takin ka hawi chho va. Buati chu thlanvawng kungah chuan a lo awm reng mai a, a awmna lah chu a sang ang reng viau mai a. Buati chuan ka ding lam mau hmun kawh pah chuan Thiannu tlan thuai rawh a rawn ti leh ta. A kawhna lam ka en a, engmah ka hmu hauh lo va. Thiannu, engmah lo engmah awm loh hi rawn chhuk teh chawfa ka hun tawh ania kan ti zui a, ani erawh chu a meng buai viau tawh mai. A rawn hnaih tawh che nia tih leh a sang zawnga lawn chu a rual sauh sauh va, a mak ka ti teh sin. Ka hawi kual thin, hmuh engmah ka nei lo va, rei tawk fang kan in au lauh lauh hnuah chuan Buati thil hmuh chu a kal liam ta nge mawni, ani pawh chu a rawn chhuk ve ngam ta, a thlai luh ang ang chu khawmin thlam lam chu kan pan ta a ni. Thlam kan thlen chuan mai an baih tur hi pa chuan Buati bulah chuan Thiannu, eng ei hmuh a tiin kan zawt thawr mai a, ani pawh a pangngai viau tawh bawk nen a sawi tha duh viau mai. Ani chuan Thiannu, ka hringnun hi a hahthlak tak zet a ni. Rei tak chu ka awm dan hi ka zep tawh a, sawi chhuah ngamna ka nei lo va, mahse ka zep luatah ka taksa in a tawrh pha a, tunah phei chuan i hmuh ang mai hi ka nih tawh hi a ti a. Sawi chhunzawmin, Rovi nena ram kan riah ṭuma Rovi ṭek ina a den hlum ṭum kha i la hria ang a, khami ṭum kha a mak ve khawp mai. Khatianga zan mu tura kan inbuatsaih lai khan Rovi khan ka zun a chhuak e tiin pawn a chhuak a, pawn a chhuak chiah tihah chuan kan thlam chung maiah hian thil hi a rawn phe zawk mai a. Ri ring em em mai hian a rawn zui nghal zat mai bawk. Chumi rual chuan kan piah maiah chuan thil eng hi a rawn tle fuah mai a, ni khaw hre lovin ka awm nghal a ni. Ni khaw hre lo hian ka awm chin ka hre hauh lo va, ka harh leh chuan ka taksa khing hi a lo na em em mai a. Rawi lam kan hawi a, a mak ka ti kher asin. Trek tlak hma khan Rawi khan buk pawn lam kha a pan a ni si a. Trek a rawn tlak lah khan ka bul mai Rawi lo lamah a tla bawk nen hetianga ka harin pawn ka va en hian Rawi hi a lo thi reng mai nih chu. Trek denna leh Rawi ruang awmna kan en thin a, patling hlam nga lai maiin a inhlat si a, chutianga buai ru tak leh hliampui tuar ka awm lai chuan kan lo mawng lam atang hian thawm hi rawn awm a, thla eng chhun zawnga mipa ruangam hi ka zuk hmu thei ta a ni. A thawm a nat em avang chuan a thei ang angin thlam hnuaiah chuan ka insaseng a, chu pa pawh chu a rawn hnai zel a, ka hmuh fiah tak chinah phei chuan mihring pangngai ni lo tih chu ka chiang tawh hle mai. Chu thil chu thlam chhungah chuan a lut ta, engtin nge thlam kawngka ah chuan a len pawh ka hre lo va, han in mai kha chuan thlam chhunga leng tur hmel chu a pu hauh lo va. Rei vak loah chuan thlam chhungah a awm tih hriat tak hian thlam chu a ri ṭek ṭek mai a, a su deuh hluau hluau mai bawk. Khatiang khawp a lian khan mak deuh maiin thlam chhuat dap kha han rap puar leh miah lo va. Keini ang thlam chhuat te chu keini pawn kan rap tliak ang tih hlauhawm khawpin a kul nasa a ni si a. Chutianga mang ang ru taka thlam chhung lam ringawt ngaihtuah ka awm lai chuan thawk leh khatah Ka tukhum samah hian min rawn la lawk mai a, thlam chhuatah chuan min thing zui nghal nawk nawk mai. Chutah chiang zeta a hmel ka nen chiah mai chu thihna rim hi a nam chem chem hialin ka hria. Kha pa khan i sahimna zawngin tlan rawh a rawn ti a, chutianga tih rual chuan ka taksa ka na pawh chu hre lovin rang takin khawlam ka pan ta a ni. Kha thil khan kawng tluanin min zui a, Min um phak duh tak tak si lovin min hlat duh tak tak bawk si lo va, rei fe ka rawn tlan hnuah khaw tawn tirh ka lut dawn tihah chuan min rawn nang chingin khawiah mah sawi chhuak lo turin min vo bet a, min chhuah leh ta a ni. Khua ka luh chuan ka hlauh em avangin engmah ka sawi chhuak mai ngam lo va, kan in ka thlen chuan ka fate chuan mak min tih hmel kher mai le. Amaherawh chu an la naupang bawk nen mi han chikna em em an nei lo va, rei fe ka awm hnuah chuan zing khua lo var a, khua var hnuah chuan tlemin ka hlauhna a lo zia ve ta deuh. Ka thenawm pa Buanga te inah chuan ka leng lut thuai a, a bulah chuan engkim ka hrilh ta a ni. Ani chu rang taka chhuakin Rawi chanchin kha a hrilh darh ta a, tun thleng hian mak hi ka la ti tawp thei lo va. Rawi kha trek den hlum a nih kha ka ring thei lo a ni. Buanga bula Rawi thih chhana ka rin leh ka thil tawn te ka sawi atang khan heti hian tibuaitu hi ka nei ta reng mai ni. Buati hnenah chuan eng nge nih vawiin khan eng chiah ngei hmuh tiin ka zawt a, Buati chuan a hma ka hmuh tho ka hmuh tho kha a ni a, thlai lo tura ka kal khan Vauah sawn Ravi thih zana ka thawm hriat kha ka hre leh a, ka hlauh em avangin ka insaseng ta a ni. I rawn kal khan vauah sawn a awm reng a, a rawn hnaih zel che a, i hmu ve si lo nen ka mang kha a ang hman alawm tiin min chhang a ni, a ti ta a ni. Pi Buate hi a mak ang reng hle mai a, a leng haw te hi a tlan leh vak mai thin a, tin a feh te hi thlamah hian a inkalkhum tlat mai thin a, khawitu hi an awm emaw tih mai turin a au chiam chiam mai bawk. A chunga thil thleng han zawh lah hian mi hi a chhang tha duh hauh lo va, a chanchin dik tak hi chu a thenawmpa leh Lawmi bula a sawi bak kha hriat tur hi a awm zui ta lo a ni. Mizo nu lian pangngai tak hang lampang leh nghal, trek denna avanga taksa khing zeng vek leh nghal chu mi hlauh chu a hlawh viau mai thin a ni. Zahlira bo dan mak Zahlira hi naupang a nih lai bo a ni a, he a bo dan mak tak chanchin hi ka hriatna hi chu a rei tawh viau nain chiang zawka ka hriat loh vangin ka sawi duh lem lo va. Mahse, hei, an khaw mi ngei hnen atangin chiang zawkin ka hre thei ta bawk a. Tun tum chu min hrilhtuina a sawi ang hian ka rawn sawi mai dawn a ni. Khati hun lai vel khan keini hi chu tlangval tak tak kan ni ve tawh a, Zahnira te ho kha chu kum nga vel emaw bak an la ni kher lo vang. Nikhat chu Zahlira leh a thiante chuan Sephung hi an lai a, khaw chhung maia laih duh tawk lo hian khawdai velah te chuan laiin chutianga an Sephung lai chu a rawn haw ve ta lo a ni. Zanriah bar hunah pawh chuan a nu leh pa te chuan an la zawng buai viau mai a, khaw chhunga Zahlira an hmuh zawh tak lovah chuan khaw tlanga Bozawn a ngaih tur thu chu tlangau chuan a rawn au va, a zan a zan chuan Zahlira zawng tur chuan kan thawk chhuak ta sup sup mai le. A thiante lah an la naupang ve tho nen engmah han zawh chian tlak chu an la awm bawk si lo va, khawdai vel chu kan han hrut a, engmah hmuh tur reng reng a awm lo va, hnu hma lah a tam mai si nen phek zawn deuh tawp chu a tih dan awlsam ber chu a ni ta a ni. Kan han phek zawn ngial ah pawh chuan khawdai velah chuan Zahlira chu kan hmu zo ta lo va, Val upa ten zan lam atang chuan Val upa ten zan lam atan chuan duh tawk phawt ila, zing enah kan bih chiang leh deuh dawn nia tiin kan haw ta sap sap mai ni. Kan haw atang rei lovah chuan khua chu a rawn var chhunzawm mai bawk a, chumi niah chuan zingkar atang chuan Zahlira zawng chuan kan khua tha lai deuh kal thei chin chu kan chhuak vek mai a, khua pawh chu a reh rawih ngeiin a rinawm. Khawdai dap nawn tur chuan tlema kum upa lam chu an indah a, thalai deuh chuan a hla lam deuh chu kan dap ve thung a, a kha tawk chuan Zahlira chu kan au chuah chuah mai bawk. Naupang chutianga a han bo tawp mai chu a thih loh reng kei chuan ka ring lo hrim hrim a, zawng zelin kan dap chin pawh chu kan zauh zel a, tlangval thenkhat kalna lamah chuan Sephung Maubura khung inhnawh tha thlap mai hi an chhar ta a ni. Chumi lamah chuan kan inau khawm ta a, mahse hnu hma mihring han sut pet emaw, ramsaina a han sut pet emaw pawh a awm der lo va, han chhui zui ngaihna a awm ta lo chu. Chu hmun chu kan phek zawn leh ta chiam ringawt mai le. Chawhnu herah pawh chuan engmah thawm chu kan la hre lo va, hnu hma eih pawh chu kan hmu chuang lo va. Bei chu a dawng ve duh viau mai. Chutianga kan dap zel chuan kan khaw lui pakhat, kawng khawh lui kan tih chu kan thleng ta. He lui hi a chhengchhiain tui inkhawhna te hi a tam em em mai a, chuvanga kawng khawh lui tih pawh chu an ni ngeiin ka ring a. Naupang kum nga mi vel tan chuan han kal ngaihna hi awm lo hrim hrim a ni. Khua pawh chu a tlai lam ruih tawh mai a, Chu lui chu kan zawh chho leh ta a ni. Kan zawh chho zel lai chuan naupang tap ri hi kan hre ta thut mai a. Tui khawh thla ri vel chu a ring ve nen khawi lam atanga lo chhuak nge nih chu kan hre thei mai lo va. Mahse kan ngaihthlak chian hnuah chuan a lo chhuahna lampang pawh chu kan hre thei ta a ni. Kan hma bak kham pang atanga lo chhuak chu a ni tlat mai a. Kal leh deuh chu chulai chu kan han bihfiah deuh va, kan bihfiah takah chuan a chhawr dawh zawn lai chutah Zahnira lo awm pawh chu kan han hmu thuai a, a mak chu kan ti tlang ngei mai, kan e rual dual mai ni. Naupang tan mahni chuan han kal ngaihna chu a awm lo hrim hrim a, a lo awmna lai kha puitling tan pawh hrui hmang lo chuan kal ngaihna a awm lo hrim hrim a, Ramhruite chhatin a chung lam atang chuan tlangval pakhat hi uai thla a. Zahnira chu a zuk la ta a ni. Hruiah chuan uluk taka an inthlun hnuah chuan keini chuan kan pawt chho ta a, chutianga kham hnuai lama kan chhuk a, kan chawlh hahdam lai chuan Zahnira chu tuin nge khitah khian dah che tiin Valupa chuan a han zawt a, ani chuan hetiang hian a chhang ta reuh a ni. Sephung kan lai kan haw lamah khua kan lut tep tawh tihah khan a hnung berah ka kal a, sephung lian deuh hi ko pangah lo awm a, han man ka tum a a thlawk daih mai a, a piahah chuan a tla thla leh a, chutah chuan man ka tum a ka va pan leh ta a ni. Chutah chuan nula hian sephung lian deuh mai chu a lo keng a, min pek hnuah a dang in la duh em a ti a, kei chuan aw tiin ka lo chhang a, min lo zui rawh ka pe ang che tiin min sawm a, ka zui zel a, sephung lian deuh mai hi min pe leh a, khawthim hnuah chuan min pawm mu a, chuan zinga ka han leh chuan khamah hian ka lo awm a, nilengin khamah khian sephung min khalpui a, min lo auh vak vak khan ka kalsan daih dawn che. Kham atang hian zuang thla ang che a ti a, min kalsan ta daih a ni. Kalna tur ka hriat ve loh vangin ka tap tawp mai a han ti chu chumi a tap thawm vel chu kan han hre ta chauh chu lo ni. Tichuan khaw lam pan chuan kan inchhawm haw ta a ni. Ka thil tawn mawlh mai kha. Chhungkaw kima chaw ka nei lai chuan ka pa in phone call a dawng a, a phone chu steel almirah chunga dah a va la turin min ti a, phone chu ka pe ta a ni. A phone hman lai tak chuan a tho ta thut mai a, a mak ka ti khawp mai. Khatianga chawi laia han thawh thut mai chu. Ka zawt chiang a, a sawi tha duh der lo mai a. Kan khuaah ka nite nupa, ka pa u chu motor in an accident a ni tih min hrilh a. Pahrawn ka hrawn tawh avangin ka nite nupa hi ka la hmu tam vak lo va. Dar sarih bawr vel a ni tawh a, ka pa te chu kan khaw lamah chho nghal tur chuan an insiam ta a ni. Ka pa bulah chuan ka nawmsam loh em avangin ka kal loh tur thu ka hrilh a, ani chuan a remti vak lo hle mai a, mahni chauha ina ka awm tur chu ka nu, ka pa leh ka naute pahnih chu an kal vek a, dar sarih leh a chanve velah chuan an chhuak fel tawh a ni. Dariat velah chuan ka pa in a tuk lama an rawn haw leh tur thu phone in min rawn hrilh a, tichuan mahni chauha ina han riah mai chu ka hlau ve deuh hlek a, a chhan chu kan inawmna hi mawng ve ang reng a, ka khum tukverh atang ngat phei chuan kan veng thlan mual a hmuh theih nghal a, dar sawm a ri dawn tawh a, mut ka tum ta a ni. Ka muhil thei ta tlat lo va, ka tal ka tal a, ka thlan lah chu a tla nasa khawp mai. Ka va inphih harh leh rih thin a, ka khum lam pan chuan ka phei ta a, khumah ka mu chauh tihah chuan door bell a rawn ri ta tlang tlang mai le. Tun ang zan tawhah door bell rawn hmet ri chu a mak ka ti khawp mai a, mahse ngaihthat loh phahna nei em em chuang lo chuan ka va hawng ta a ni. Mi pakhat leh hmeichhia pakhat hi an lo ding run mai a. Chhungte rawn zin mai thei kan neih thu ka pa in min hrilh lawk tawh avang chuan rawn lut tur chuan kan ti a, an tawng tam lo khawp mai. Thutthleng ah chuan an thu ta mai a, an sin tur chu ka pe a, ka mutsan ta mai a, ka muhil ta a ni. Zing dar nga velah ka harh a, mutthilh leh ka tum a, ka mutthilh thei tawh loh avang chuan hmai phih turin choka lamah chuan ka phei a, Zan tan tirah kan mikhualte pahnih chu an lo awm tawh reng reng lo mai. Ka ṭi muai uai a, ka tho hmain an chhuak turah ka han ngai a. Mahse kawngkhar lah chu a ngai ang vekin a lo inkalh si a. Nizan vekah ka nite nupa accident na te chu rilruah a rawn lang nghal uar uar mai le. Khang ka mikhualte kha eng mi nge an nih ang le? Tun thleng hian mak ka la ti ṭhin a ni. Pu Chawngkhupa chanchin Pu Chawngkhupa hming lam rik tawh hi chuan tam tak rilruah Chanmari biakin sak zawh hun leh Aizawl chhim tih vel a lang ngei ang le. A chanchin sawi tam lutuk tur ka hre lo va, hre zawk te cho nan i ti ve leh thawr ila a hla phuah Aw khawngaihtu Pathianin tih hi hmanah ka lampui nasa thei khawp mai. Pu Chawngkhupa chanchin leh a hrilh lawkna tih vel hi mak deuh deuh sawi tur a awm nual mai a, tlem tlemin sawi dawn teh ang. Khaw hrang hrangah te vak kualin Pathian ropuina hi thu a sawi vak vak lovin a taka thil tun atangin a lantir mai thin a, mi tam tak chuan mi a vak velah an ngai hial thin a ni. Tui lian a dai kai. Pu Chawngkhupa hi Sangkhat Zakua Pakua ah khan Sailang khua a lo piang a, fa mipa pahnih leh hmeichhia pakhat an nei a. Pu Chawngkhupa hi a nupui Dorumi hian kum 1968 ah khan a boral san a ni. Amah hi Pathian thu hrila khaw hrang hranga kal kual kal kual thin a ni a, vawi khat chu lui a kan dawnah hian tui a lo lian nasa mai a, tichuan lui kamah chuan a tawngtai a, khuang a vuah a, zai chungin lui lian chu a dai kai ta mai a, amah chu a hul phiang mai bawk a ni. Puan sin tur a dil. Ramhnuaiah te hian puk a riak mai thin a, a vawt a tih deuh chuan a tawngtai a, a rizai dil mai thin a. Chutiangah chuan keipui emaw savawm emaw hi a rawn kal a, an rawn ngheng lum a, a tuk zingah an kalsan ve leh mai thin a ni. Ramsa hi a ngaina em em a, a tina ngai lo va, ramsa te pawh hian an nelin an inbe thei emaw tih mai turin a tawng a, a be mawlh mawlh zel mai a ni. Rultu nei hlauhawm tak tak te pawh hi a man mai a, a chang leh a mutpui a, an chuk ngai lo a ni. Motor chuan a tur a dil hlawhtling. Vawi khat pawh tirhkoh pakhat nen khawkar kawngan kal laiin an chau ve khup mai a, Pu Chawngkhupa chu tawngtai a, motor a dil ta a ni. A kalpui pa chuan chutiang rampa laileng Motor pawh awm lohnaah chuan a tawngtaina chu Pathianin a chhan sak hian ring lo mai mai khawp a, mahse savawm lian tak mai pahnih kawng sir atang chuan rawn chhuak ta hlawlh mai a, an hmaah chuan an thu ta vung mai a, Pu Chawngkhupa chuan, Hei le, kan motor dil chu a rawn thleng ta, chuang le a ti ta mai a, a kalpui pa chuan a hlau nasa mai a, Pu Chawngkhupa chuan chuang tura a nawr luih tlat avangin savawm chungah chuan an chuang dun ta a ni. Reilo teah chuan an kal tumna khawdai chu an thleng ta mai a, savawm te pawh chuan an let san leh ta mai a ni. Mak deuh mai chu he khua mite hian an khawram chhunga savawm a awm awm reng reng zuk han hre hauh lo va. Motor a lo phar. Motor sawi takah chuan tum khat chu Pu Chawngkhupa hian driver nuthlawi phur hi lo phar ve a, ka lo chuang ve ang aw a ti a, driver chuan kan kal thui dawn lo, kan khat tawh tlat mai a ti a, Chawngkhupa beng chhet khan engmah hre ve hek lo le, driver te hi in fel mang e aw a ti a, lawn ta chaih chaih mai. Driver chuan bam leh zo ta vek mai a ti chuai raih raih e an ti a ni. Savawm hliam a chhui. Pu Chawngkhupa hian vawi khat chu savawm hliam a chhui a, a humhim tak dan tlem hi ama sawi dan kan sawi tel lawk ang e. Ka muthilh hma chuan tlangau aw ka hre ta, khur chhe mualah vawm tlakah savawm a tla na hle mai a, naktuk khawvar ve leh ah a hnu chhui turin duh duh kal ni se, a hmunah innghah khawm mai ni se tiin zing khawvar hmain ka tho ta a, khur chhe mual chu ka pan ta vang vang a, Chul hlui thlam thlanga vawm tlak pawh chu ka va hmu mai a, savawm puitling zet mai tla a, a hliamna hle tih a hriat theih a ni. A hnu ka chhui a, vau tul pikah chuan a lut a, ka chhui zel a, tul hnawka kan luhna kua chu ka hui ping leh zel a, mihring hovin an hriat mai loh nan hnu chu ka chhui zel a, mual hmina tul pikah tho chuan thingtuluang hi harsa ti tak chungin a kan a ni. A piah maiah chuan a lo bawk a, savawm pui lian zet hi lo ni. Min ngur chhur chhur mai a kei chuan, E, bengchheng suh, ngawi reng ta che, hei, ka han chhui zel che i hnu pawh ka thup zel a, an rawn chhui dawn che nia kan tih chu a ngawi ta reng mai a, min en dauh dauh mai. Chutih lai chuan ral lehlamah chuan Mihring au thawm kan hre ta, he lamah a hnu a la kal zel e, lo kal zel rawh u tiin a hnu an hlauh ta a, an man ta lo a nih kha le tiin a sawi ta a ni. Aiawta chakai a chhuah Vawi khat pawh mi aiawt chia tla chakai a lo chhuah vek mai ni awm e, a chhuah chiah chu lui mawng lam panin an hallelui thla chuah chuah e a ti a ni. Nisa tur lakah daihlim a dil. Tum khat pawh a zin kawngah ni a sa bawk si a, a lum bawk si chu Pathian hnenah ni hlim a dil ta. Chawp leh chilin chhum dum chhah tak mai hi rawn awm nghal a, a kalna tur chin chiah chu niin a hliah ta char char mai a, tichuan nisa tuar miah lovin a kal thei phah ta a ni. A ril atang pawn Eng pawh hna nem vel te hi a ei zel mai a, pumna tih vel hi a nei ngai reng reng lo a ni. Chawngkawr nen check gate a pal tlang. Rambuai sipai hran lai khan Bungtlangah Presbytery a awm dawn a, Pu Chawngkhupa chu kal ve duh si a, a zin kual vel ni tur kha a ni a, khatih lai khan khawtin maiah sipai check gate a awm a. Mite chu permit an lo check sak ziah thin a, Pu Chawngkhupa chu kal pahin a tawngtai a, Lalpa, hei engtin nge ni ang tiin chutah chuan kawng chhak atangin chawngkawrh rul lianpui mai hi a lo tla thla a, a rilruah awiin la rawh, awrh rawh tih a hria, a la a awrh ta a ni. Sipai jacket a va thleng chu vai ho chuan an lo be ve ngei mai a, mahse chawngkawr kha a lo su vak vak mai bawk si a, vai sipai ho khan hnaih pawh an hnaih tha ngam lo va, an kal tir ang viau a ni awm e. Thil a sawi lawk thin angin an sawi a a ni si lo. Pu Chawngkhupa hian thil lo thleng tur hrilh lawk tiang vel hi a ching ve vak lo va, mahse mi thenkhat hian Pu Chawngkhupa sawi ang hian dawt an lo vawrh darh thin a. Mizorama hrileng tur hlauin nufing pafing pui pui awm ten inven nan thawk khat lai khan khawl la sen an bun fur mai a, Chanmari biakin sak zawh hunah Mizoramah lirpui a nghing dawn a, Aizawl khawpuia in 185 vel chu a chim tur anga hrilh lawk ang te pawhin an sawi thin a, khatiang te pawh kha Pu Chawngkhupa khan a sawi lo va, Pu Chawngkhupa hi a kum a lo upat dak a lo upat tak deuh hnuah chuan natna chi hrang hrangin a tlak buak ve a, Durtlang Hospital-a enkawl a ni a, Doctor leh nurse ten thei tawp chhuah mah se, ni 24 June 1990 zinglam dar thum leh ni 25 a Lalpa hnenah chawl hahdam ve tawh turin he khawvel hi a lo chhuahsan ve ta a ni.